he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak le tur chu utok le lunglu ti ani man lai hian me thai pakhat hi a oma ani chuan fanu pahnih aneya a fanu upazok chuan anu chu a chhun em maya nui za thlak zok khop mai chu tu puin a fanu mel an en chuan anu an hmu ani rawat maya an pahnih chuan kong eng kima hian an thu ein hmu thei lova an thu an du dunin an chapo dun sia an kianga chen ve po chu a ti hlei thei lo ani a fanu no pangjok ve thung chuan apa a chhun em thunga a hoi homin anelom em maya chu mai ba ka me chia zong zong jing a mel thaber hialang tu te poin an mani chhun emo ang deuh emo tu te chu an ngai na thena chu tiang bok chuan chu me thai nu chuan a fanu upazok chu angai nain aduat hle maya ma se chu ti lai ve thung chuan a fanu no pangjok chu rap thak khophian a ho em maya choka cho a a phal sak ba ka azom zatin na a tho tir thina chu mai la ni lo a fanu khongai thak tak mai chu in atanga mel khatle chan ve vela hla atang chuan tui ni tin voi ni a choi tir thina a tui choina bel khatin a choi che thina ni ni khachu chulaya a tui choina tui khurbula a thut lai chuan alam pan hian pitar khongai thak tak hi alo kala ani chuan tuin tur a ron dila nula chuan te reng mai lo in ro ka pi lo ti vara chuta rang takin a thova a tui thal na chulain tui chhun chua tui khura tui fim lai tak chu a thal saka pitar chu pe a ma se pitar tan a in alo ol samjok nan a dom pui reng boka pitar chuan tui in zo chuan nula hmena chuan i hmela thahlai hle mai nula i felin inung changa thabok si chuwang chuan thil pek engemaw ka pelo thei lo cheni atia ani na taka chuan chunu chu pitar mai ni lovin ferry alo ni zoka chu tianga thingtlang pitar khongai thlak tak anga a in siam na chan chu chulai nula mel thatak chuan eng ang nung change nei a film a hoi homem ti te chu a hriat du wang ania chuta ferry chuan thil pek chu ka peng che chu i tong kam tin i soi piang in i ka tangin pangpare mo tlero engemo alo chuak zelang atita chu nula mel thatak mai chu ina lo ho chuan anu chuan tui khura avakal ri em awang chuan alo hawa chu nula khoi thak tak chuan kanu min ngai dam ram ro kalo man mo tok lo awangin atia chutia atong vele chuan chu nula ka tang chuan rose par pahni pearl tui keplung pahni le lunglu pahni alo chuak tamaya chu vele anu chuan makti tak mai hian engthil nge ka hmu hi pearls le lunglu te ika tang khan alo chuak tadin ka hria ka fanu engtin nge hetiang hi thlen thei tin azot ta ngala hetianga ka fanu tia a ko hi avoi khat ko na ania chunu la khoi thak tak chuan thil thleng zong te chu engkim zep nei lo reng lovin anu chu a hril fai ta veka chung lung hlu lo chhuah dan te po chu a hril tel vek boka chuta anu chuan beise na nen ka fanu hi chulai hmuna chuan katir veng turaniang local te ka fanu i unau nu atonga pianga aka tanga lo chuak thing hi lo en ve te ka fanu du tak hetiang thil pek hi nei vela ilom ngotang chu tiro ti turi nei lo boka tui khura chon vakalin tui va thal ve ro pitar khongai thlak takin tui in tur aron dir huna che pangai takin tui chu lo pave don nia ati ngal sok soka chuta afanu tuat swal chuan kein chu tia tui ka thal vel tur chu a hmu nom ngotang chu alo ti elvela anu chuan i kalvat turaniang tuna hen kal ngal ro alo tia ti chuan a fanu chu akala akalpa te chuan
a ang phei mol mol maya atui choina tur chuan an silver bel nei that ber mai chu a keng tel boka tuikhur omna a thleng fel deuh chau tia chuan thinghmun atang hian nu pakhat nalh tak mai a inchei hi a lam panin a lo kala tui in tur a rawn dila he nu hi ani na taka chuan a hma a unau nu hnen a lo kal ferry kha ania nalfanu ang mai na ron in cheia he nula chaltlai tak mai hi engtiang taka chaltlai nge ni ron fia atumani chuta chu nula chaltlai em mai chuan helai hmuna hian tui patur chen kalo kalem ni he silver bell thatak mai hi itan liao liao kalo keng ani nge yang ani lom ni poni se idu chuan belami hi in theyang alo tia chuta ferry chuan omdan moi le nung chang moi chunga leng ini love eng poni se inung changa moi lovin i hoi hom lo hle mai bok nen thilpek ka peng che I tonga piang ini ka tangin rule utok lo chuak zel ro se ati tamaya ava hoa anuin alo mu vele chuan le ka fanu alo tia ani chuan le ka fanu alto atia an chan let pa chuan a ka tang chuan utok pahni le rul pahni lo chuak tamaya chu vele anu chuan karei le enge kan ka mu tak hi le karei mo I unau nu wang fekani hi ala hre khopang tin anau jok chu wok tumin ava panta afanu no pangjok chuan a hlo em awang chuan a lo tlan chhia an ina tanga hlalu tuklo varam hnuaia chuan tlanin a biruta chuti lai chuan lel fapa hi aram wakna tanga hong turin chulai hmun chu a lo kal thlenga nula chu ron hmuta a chutian enchian chuan hmel tha ti hle maya chulai hmuna chuan engwanga ama chawa om nge ni ti te azota a ta chan te po chu zot ngal boka nula chuan kapu kanuin min chhuak ani alo tia lel fapa chuan chu nula chu atong pa in ka tang chuan pearl panga paruk baka lunglu tam tak alo chuak ti a hmala chu chen ting nge thlem thei ti chu a hriat a chak ta hle baya chu ta nula chuan a chunga thil thleng zong te chu a hril ta veka chung zong chu lel fapa chuan hriat nu chuan nula chu a hmangei ta em maya chu baka chu ti ang nula nu puya dei chu a hlok thlak don hle na hre boka ti chuan lal in lama apa lalpa hnen a hruai ta ti chuan an in nei ta ni a unau nu ve thung chu anu huat thei tur chuan a om na samaya anu chuan a hnot chuak ta nge ti chuan chu miswal du chuan en kol tu po nei lovin kalna tur bik po hre lovin a kala a topa chuan ram hnuai hmun khoia emaw chuan a kala chuta chuan a vathita ani a top ta